Awle chibai leh vek ule hei ah unau savawmina a seh te kha hei lawngtlai lairam christian medical center hospital ah tunah hian en enkawl mek a ni a ih kan va leng lut in chanchin ah hriat kan tum dawn a ni. An chanchin te kan hman hriat in keini in ah kan bawh zui nghal a ti hian eng nge an dinhmun ah engtin nge chet sualna an tawh dan kha kimchang deuh hlek a han hriat kha kan duh a thu thar leh thil vel dik lo tak tak a awm avangin amahni aw kang ngei atanga hriat kha kan duh avangin ti hian damdawiin lampangah kan pan chu a ni ah ka pi tunge hming an tih thei ang. Aw inpa hi ih engtia chet sualna tawk nge an ni a engtik hun nge a nih tih kha khawngaih min hrilh thei nge. Anmahni hi anmahni hi Mizo tawng hi ah an hre em em lo a hetiang khan thil tu te khan khawngaih takin min lo hrethiam hram hram thei dawn nia ih. Tu kar hmasa kar hmasa zir tawp ni ah khanin ih vanduaina an tawk tihna a ni. An unauin luiah an kal ta tawh a. Chu chu engtin nge eh khawi luiah nge an kal? An luih kalna hming takah khan. Silithiva an kal a maw? Savawm a rawn chhuak thut si. Chuan an unau a sia savawm chuan ha. Chu chu ih engtin nge in va hriat dan anmahniin lui atangin an rawn haw nge khalai takah kha han sawi teh. Kan pa hi Muangchang a lo kal a maw? Tichuan kan kan upa a lo a kal a maw? Lampuiin a awm bawk si kan upa kha chuan kan panin a hrilh a kan upa ha kan upa te kha min rawn phone a. Chuanin ih anmahni kha va lam turin in chhungkua in in khaw upa te nen in chhuk tih na a ni. Aw tichuanin thianpa ih khami van luihna in tawh lai tak khan nangmahni ih tlanchhiat pawh in tum lem lo a in lo hmachhawn tawp tih na a ni. Savawmina a beih lai chu khanin tlanchhiat in tum lem lo nangmahni sahimna tur atana khatia ah han insa seng mai ni chang kha in hre lo nge ning a ih in insa seng hman lo. A rawn bei thut chu in rin loh karin. Ih a rawn bei thut chu a ti khanin in unau khan in bei let ve mai nge nia ih a rem remin nangmahni in sahlim nan in lo indang tawp. A nih chu ah ngawih thlak awm khawp mai ti hian unau an nia an unau hian ih a u zawk hi lunglei lamah. Nizan lampang a ni. Aw hei lunglei lampangah an rei far a a kut ru tih an sat deuh avangin tichuan amah zawk hi helai hmunah a awm a tichuan amah hi hei helaiah hian a seh a ah helaia bag ah hian a seh leh bawk a tichuan a dar velah te pawhin a awm a hliam chuan engmah a ei in theih loh amah hi tawng pawh hi harsat em em a amaherawhchu thu chiang kan hriat duh avang a ti hianin. ah thei leh thei lovin damdawiin lampang ah kan kal chilh ta tawp a nih kha kan sawi tawh ang khan tichuanin nangmahni hi ih Bangladesh atanga rawn ral tlan maw in nih? Aw Bangladesh atangin kan rawn ral tlan a maw? Hetah ka chhungkua kan awm a. Vathuampuia in awmna chu a rei tawh em? Kum khat chauh. Kum khat chauh maw? Tichuanin tunah hianin inchhungkua inchhiat intawk a ni sia, vanduaina intawk a nia tihianin inpa hi helai hmunah a awm si a, in fate kha tunge enkawl engtin nge ei in zawng tih kha a sawi thei em? Kan pa nu te nena parvan a awm a maw? Chuan ih tunge i in fate chu ih i nu chauhin i awmpui nge midang awm ve an la awm? Midang an awm lo an nu te chauh. Umm tak chu a zia lo em. Tichuan i u chu i u Joseph a kha umm tunge kalpui? Helai hmun te hian tunge lunglei lampang chu kalpui tih kha i hria em? A u lal Ranmawna chuan a nupui a awm awm tho. Umm a nupui leh a u in an kalpui tih na a ni maw? Tichuanin hemi ih nangmah bik ah hi thianpa hi umm khatia savawm ina a beih hnu atang te khan ina inhawnah khanin engtin nge nangmah ei in te ila harsat nge ila ei in thei te helai damdawi in lo thlen hnu hianin khami a khawihna vel chu kha a harsa deuh tlat a ei in i harsat zawk ina i awm lai khan chaw te ila ei thei em? An lo haw an lo ina in thlen hnu atang pawn engmah i ei thei lo kha engmah i la ei lo tih hrim tihna a ni maw? Tichuan he naupang i mit a hi eh tuna nangmah ina i hriat danah a chhiat chu a chhe em lo tiraw? A bung ringawt tiraw? Amaherawh chu tihian a meng pawh a meng thei lo va, a khawngaihthlak awm khawp mai amah hi kum 27 mi a nia. Khawngaihthlak awm khawp mai tihian an nu in he lamah hian a awmpui ve a, an fate pawh ngaihtuah hlei thei lovin tihian helai hmunah an awm a, an vanduaina an tawh hi kan tuipui tak zet a tikhan thiltu mipui ten anmahni te lo tanpui ve duh te in awm anih chuan tikhanin kan inhrilh hriat zel ang a. Nangmahni hi a hnung hrim tunah Vathuampui an awm a, Bangladesh atangin rawn ral tlan ta a, ah engtin nge hawn leh te in ring ruk em Bangladesh lamah te. Aih haw dawn lo Bangladesh hi Vathuampui a kan awm dawn. Umm Vathuampui in beng belh dawn tihna a ni maw? Aw a nih tak chu. Tichuan i tawrh thianpa umm keimahni he lam atanga chu kan lo hriat dan chuan air gun in an kap hmasa a savawm thinrim khan a bei khan tia kha lai taka kha ih i sawi chiang thei em? E ni lo luia kan kal lo maw? Chawhmeh zawng luia kan kal a leng kha kan keng a hetah ni mai lo. Air gun pawn in kap hmasa chuang lo va in hnung lam atang khan tikhan savawm a rawn bei tawp che u tihna a ni maw? Aw van zia lo em aw ani chu khatiang kha eh kan thu dik chu kan hre ta a tikhan air gun a tikhan an kap hmasa ni lovin an luih kal lai ah an lui a ei an zawng lai sangha vel an man lai kha savawm khan tikhan an hnung lam atangin a rawn bei tawp tihna a ni tih kha he thlir mipui te kan lo hre dawn a nia. Awle heti zawng kha tum thil atan chuan ni leh phawt mai sela thlir tute an za vaiin sawi tui mang tha vek ule.